thon thu kan ngai thale dona ma sain the ka channel te hi a karon regular theilawa tun nu atang hi chuanin min lo hre thiam sam sam la ti rual chuanin min lo la subscribe lo te kha min subscribe theu turin color on som tal tu chewa tin hun ka nei lo em wangin hei uite thar kan ne bing chenglu tuka min ti boy ne so box ya I ka chiar non le man don silo wangin ka o kha afia jok don thawa karina wangin min lo hre thiam sam sam wala karon ti thamman don lo ti kha kan soi ma sa thu pha karon choi ma sa ni chuan comment te min lo da ula kha min ti hlum tu ni ti te kha kan soi le sam du ni kan thon thu ngai thlak tur hi tuk vera o te ti kan ngai thla don ani fawang lai ni ya ni kha chu mizom tak mai hi sapel thiam ni tura zirtirna dong to te nen chuan sapel turin an chhuaka ni leng mai chuan sa jong in an kalama se tlai alo ni thleng po chuan engsa ma an mulova atopa chuan khwa chuan a thim nan ta avot em mai poka chuti nak lai chuan ro na satakina ron sur le ta ngala chu pazom tak mai chu apumina hu veka vota tilu tuk chu a ha te chu ain khong ri hlok maya akut pani te chu noi nok pa in o in lum nom tak khum khuna war chang thop nem tui tak le in tur kawas han nei bokila chuan phunna tur om lowang mole chutian hnekin thon thu phua chop vel te soin khowar thak thlengin kan om mai tura atia takawas an ti hi an zu thur an wain thur ve angani ang chu vele chuan ram hnuai cha tak kar atang chuan eng hi an mutawa wa maya chulam pan chuan man mo takin an kalta chuta chuan le in te alo oma achungan han mu chuan dokana hian changle kawas in tur hi jak khian alo in chopa chu in chung chu alo lum dom hle mai boka khum lo om la chu puan war khu alo ni boka engkim mai chu pazom tak du thu sam ang vek mai alo nia ti chuan an vai mai chuan in chunga chuan lutin an ei tur wagalom thu soya tong traina an nei phota zanria chuan kila muturin an zal ta hloma an vai chuan tui taka an mu thil lai chuan pakhate ro chu amu hil velova chu pa mu chu a chuak ve reng lo mai ni zan lai vel lo ni chuan thom mak tak mai hi a hreta chu thom chu local hnai zela tukver pula lo thlan chuan o nang ui cho fopa in lum nom tak kan neya mutna khumwar chang thop nem takle kawas thur in tur nei la chuan engma phunna tur ka nei to lowang khowar thak thlengin thon thu phua chop te kan soenga te khai ti vela ma se tuna la I thu tiam thatak mai chu I thei ngil le ta si ni hi chu wang chuan he thil hi I hokonga a thleng don ani apple akunga a khat tlatara omna chuan I tlulu tang nang chuan apple te chu ei chak em mai don ani ma se apple te chu ei huna chuan I pok ke don ani he thu hi isapel thiam te zinga atu point lo hre nan hril che ni vai chuan chu pa chu a khup thlengin lunga a changang ati tamaya chu thu hriat vele chuan chu sapel mi chuan mi van doi chu ka wahan ni tak em atia anu rei vak lova chuan thil dang engemani hi tuk ver pula chuan a lo kal le a chu thil chuan o nang ui cho fapa in lum nom tak kan neya mutna khumwar chang thop nem takle kawas thur in tur nei la chuan engma phunna tur kan nei to lowang khowar thak thlengin thon thu phua chop te kan soenga te kha I ti vela ma se tuna la I thu tiam thatak mai chu I thei ngil le ta si ni hi chu wang chuan he thil hi I hokonga a thleng don ani I holama chuan kongsira lui te muanga tui thiang fim tak mai nia chu tui chu I in chak em mai don ani ma se tui in vele chuan I puak ke vekang ma se heng thu te hi I sapel thiam te zinga tu point an thil che ni vai chuan ani chu a kong thlengin lunga a changang atia chung thu te chu sapel thiam chuan la lo hreveka o mi van duai ka wahan ni em atilea chumi hnu ar khwan thum na hun ang vela chuan tukver bula thil dang local thom chu a hrele ta chuta o bokhian o nang ui cho fopa in lum nom tak ka nei a mutna khumwar chang thop nem takle kawas thur in tur ka nei han nei la chuan engma phunna tur ka nei to lowang khowar thak thlengin thon thu phua chop te kan soenga te kha I ti vela ma se tuna la I thu tiam thatak mai chu
i thei ngil le ta si ni hi chuwang chuan he thil hi i hawkonga i tong dawn ani kawngpuiah chuan sava hmula tanga siam khum dup nuam tak ka lo awmanga chutah chuan i mu chak em mai dawn ani mahse mut vele i puak ke nga lang he thu hi i sapel mi te zinga hrian lo awma an lo awma ani chuan a hrilh che ni vai chuan a ngawng thlengin lunga changang a ti vele ta a heng thu zong zong a hriat hnu chuan sapel mi chuan a kalpui te ho chu kai thowa an hnenah chuan kan kala hun ta a tia pazo om po chuan ni i kal tong u a lo ti ve boka ti chuan an chhuak ta a thui tak pon la kal lo tia chuan kong sira apple kung lo ding hi an hmuta a kung a chuan apple a lo ra khat tuar maya a moi ziala chu thua soifia thei mai chi po ani lo hialang chung apple mu vele chuan mizo om chuan enghal bor bor mai chu a chaka a elo chuan thimai don hialin in sia ma se zan lama sapel mi lo har kar mai chuan apple kung chu avapan nai sok soka apple kung chu avakit tamaya chu vele apple kung chu wapa an changta ngala ma se chu sapel mi chu rang takin malama chuan a sakor chunga chuangin atlan vata abiruta engemaw chen an kal le hnu chuan kongsira hian lui luang hi an hmule ta chu tui thian le fimzia chu thua soifia mai thei chi poni lo mizom chuan ina chak ta em maya a in lo chuan thimai donin a in hre hiala ma se sapel mi chu lui te lama chuan a ron tlan vat vata angun nam chuan tui chu a ron thaya chu vele tui fim tak chu lungal theidum taka a changtat al ron changta maya mizom chu thinarim em maya khawi chofa kha min han khai hlum sak ka hlum sak te u ati tuar maya ma se ni chu sakur chunga chuangin malama chak takin atlana abiru le ta an kalal kal le hnu chuan kongpui zau taka chuan sava hmula siam khum dup nuam moi le nuam nom mel em mai anom mel zia le amoi zia po chu thu mai soifia rol lo hi an hmule tamaya mizo om chuan ha chol pa chu khoma but nge mai chu adu ta amut lo chuan thimai donin a in hraboka ma se chu ti lai tak chuan sapel thiam chu lo tlan le a khum chu ngun nam chuan a sat faka lungal theia a chang le ta pazo om chu a thinarim le ta kher mai khawi chofa kha ka phlum ro ati tor maya ma se chu sapel mi chu a ma atlanin abiru le ta dei maya inan thlen hnu chuan pazo om chuan kha sapel mi kha a ma ron hruai turin thu a peta an ron hruai chuan a hnena nang setana fapa engthil tenge iti tak kha ka tha nge chengai ni hi ati tor maya ma se sapel mi chuan ka master helai twal zola hian sakornu engatan malak tlak tolo ma se enge mo tan chuan la man thei si ang hi ron la phot ro alo tia ti chuan sakornu chu an ron hruai ta ti chuan sakornu chu an ron hruai ta sapel mi chu sakor chunga chuan a chuang te a chuta ka master ni zan khan thil engemoni hi in te a kanom lai khan tukver bula hen alo kala chu thil chuan o nang ui cho fapa in lum nom tak kan neya muna khumwar changthop nem takle kawas thur in tur nei la chuan engma phun noina tur kan nei to lawang khowa thak thlengin thon thu phua chop te kan soyang te khai ti vela ma se tu na la i thu tiam thatak mai chu i thenghi le ta si ni hi chu wang chuan he thil hi i ho konga alo thleng don ani apple akunga a khatla tara omna a chuan i tlulu tanga nang chuan apple te chu ei chak em mai don ani ma se apple te chu ei huna chuan i pok ke don ani he thu hi isapel thiam te jinga atu point lo hren an thil che ni vai chuan chu pa chu a khup thlengin lunga a chang tin asoya tia chutia asoi lai mek chuan a chuan na sakor chu khup thlengin lunga a ron changta ti chuan a soile ta zela ar khwan ni na hun vela chuan thom danga lo om le a chu thil po chuan thil lo la om tur ron soilokin kongsira luite lui luang chu a hmuanga chu tui chu a in chak em mai dona ma se a in vele a pok ke ang he thil hi tu point lo hria sela pazo om hne na a hrilani chuan a kong thlengin lunga a chang atia ati pa chuan chu sapel mi chuan ro sakor chu a om thlengin lunga a changta
chu tiang chuan a thil tawn chu a sawi chhun zawm zela ar khuan thumna hun ang vela chuan thil dang hi tukverh bulah chuan a lo kal le a ani chuan chu tiang bawk chuan a rawn sawi ve le a he thil hi in lalpa chungah a lo thleng ang kawngah khumnawm hmel tak a hmu anga chutah chuan a mu chak em dawn a mahse a mut vele ani chu a puak ke dawn ani he thu hi tu pawhin lo hria in a master chu lo hrilh sila chuan ani chu ngawng thlengin lungah a changang a ti pa chuan a sakawr chungah chuan a zuang dawr mai a sakawr chu ngawng thlengin lungah chuan a chang ta ni chutah sapel mi chuan chuwang chuan kapu khatiang khan ka che ta mai ni imei ngei dam ka di le ti ta ni chu ole khati zong kha kan thon thu ngai thlak thei te chu ni tok ta